Archangel bung som le pariat na zebring thei ni big lo chu ka thian te po chuan rimrat inen kan in zui ti chu an hre te renga min chai ve na sa anua ma puika atanga pastor fanu ani ti an hriat le phei chuan mak an ti a anua min hlo thon pui le ta a ma pui chu ka hril mia silova engtin nge lo hriat ni ti ila a ubia ki pasal kha a pastor ani ve miao maya chute tang chuan a hria po ani ma na idu tak tak lowang chai mai lo ti ro iduang type ani silova nge i local pui thui viau to pastor fanu ani sia ifim khur viau angai don ani chu a boy thui ma in then dai te chung te nan hria em engangin nge an ngai che in mol pho ma in then thwai te u ani na hresa in ni puya I kop mai theidon mi lo ania ifim khurlo chuan apa thlengin ming che thei an ni don ania kan thian hawa hi chuan thu je phi a omlem lowa baka kan frank in thil ni na dik tak hi kan soi mai thin rimrati hi ka mei che duang chi ni mol hek lo le kan nung chang le omphung kan in hri chiang ton hlom boka pastor fanutan chuan min hlo thon pui ani a om viau tho ka dem reng lo ka nun dan ka thil ti thin le ka that bik lo zia hria in rimruati chung te laka min hlo thon pui bok ka thian te an nia min mangaya min hlo thon pui ve bokang chu ka nun dan hri chiang ber tu te ni miao hek min hanzil ve in min hlo thon pui ani maya ma se then ka tum te lo hun alo kal de nuwa phei chuan an ni po chuan karil ru chu an hre chianga min fuin rimrati chu kan om khom na po hrai ve turin min ti ta hiala ka hril chuan ani chu alo phur na samai ka mukhat to hloma ka muchak to hlom khop mai baka an bula ti le kha ka chak to bok ti siam siama ani hi zong tong du ngang hi ani ve a an bula tlang nelin mukhat ma se a kom nel le mem vegang ti po ka hria ani hun kan nei le masak bera ka hrai ve ta a ka bial nu ang chuan ka hrai thona in an thian ang ani ve thowa an tek rek hran pui viau po ka tum chuang lo an bula a om phei chuan min ngai sak man meu lo atong du sia muana nen fiam thu an tho a kan nui dar reng mai kanu in min ron biak te tlata wangin ka kalson tari zoka kapa nen dam lo kanin durlang rama an chau zuk don ani ome kaled le akalu don lai chuan Joseph an rimrati chu zona lo zot ve meka lut ngal mai lo chuan ka toi tari a rodi kanen in lo inzui ve renga kan lom pui che in ama po kan lom pui khop mai in lain zui rei lo tuk lo ani mai thei chuti lai chuan ama hian du khop lo na emo tling tok lo ti na emo inei nge yanga mi ring chu kan perfect silova atlin tok lo na han soila tling tok iti na nen kan lo ngai thla nge ati du a engtin tak min so yang mo ti in a chan na hriat chak chuan ka bing chu ka do tha sawa atlin tok lo na chu ar si zat ang vel hi aniang aron ti chuan ka hre swal emo ka ti hial mai nia katling tok lo ti chu ka hre chiang ve khop mai alaka hian katlin tok na soi tur reng hrelo nu le pa tak tak ni lo bula seilian ni in kalo swal pa ve bok nen tlemin ka zak ve de hlek bok ani atlin tok na lam ve thung sia chuan alo ti zawa ani chuan atlin tok na hantia chuan a that na ti na nen a in ang rengang chumo thlang vel hi aniang alo ti le a muana tapek chuan chu che nge omzia alo ti vata ani hi thilom zia hrethiam har chi ani ve a ma se tun tum chu keipo in remrua ti thil soi hi ka hrethiam bik chia lo atlin tok lo na chu alo tam ani mai the ma se chung zong chu atlin tok na khan a hlia khu vek ani har si chu lo engin lo tam viau ma se thla pakat chau puin an en na a hlia khu thei vek si a atia
amai mi ching wanga ka kut chu kalo hum ruwa kalome tin ka phun pa sap boka chuti lai chuan muana chuan wow ava thatak em isoi thatak zetani tin kut churing zet hian a benga midang po chuan an lo beng ve a chuti lai tak chuan an omna chuan lut ve ngalin engei lo suya in lo ri khluta kut bin na tur thil lom om ni lim rizet si alanga noi du ri si lo chuan kati lut pa a innu hi asoi thalu tu tin muana chuan min lo changa ke chuan engchumo tin rimruat chu kan mil rala ani chuan soichi lo noi sang chung hian alo ti thonga muana vek chuan in then mi asong cheu in then vai alo ti le ringota in then thu kan suim ni kan la soimi alo ti ro tin rimruat lambok chu ka hoilea ani chuan soimi alo lau ti vele pata muana chu enin kadar chu ka sanak ringota in then lam chung chang soita ka chuan in then to chuan in then wang a thaber kan du tak te hi chu kan thei to pin kan duatin kan mangai tur ani ma se chutiang ril ru an lo put ve si lawa midanga hlimna an mu chuan thla zalian mi maila a thaber iduin du dang alo ne ya I mangai dang alo ne si chuan in hlim nun thei ngai lawang in shim ton tina ania chutianga chuan in thla zalian ve ila ril ru po adam ma ber ma puya nula tlangwal in lai chin lama in ti expert zet chuan alo ti du a muana chu alo bungata keipo chuan ka han ngai to zuya dikkati ve khop mai expert nge muana chuan alo ti supa sia chuan in ti expert so ngule rangzet hian alo ti ve a kan nui ta dara ma puya chuan muana hi chuan min ngai sang theite take ma se kathil soi ka chu adik vekania ibial nu indu dang nei chuan thla mi mai ro I chel ring chuan mani mai sial ti na adu thlang thei tura azalen na I hu be sakti na ani bok indu ve inkara chutiang chu athleng theilo in ngai zon na indu ton na hi mi pani inkar tur ani lain pakhat dang alo til ve to chuan abuai ngal vek ani mai nilom ni Joseph ti in Joseph chu om zanei zet hian abamela ani po chuan ni chiange ke phei chu soi po za thak tlom thak ka tlom tak zet ani lo ti ve supa soi lo tiang u ka tenania muana chuan alo ti hluka ma pui chuan nui hok chung chuan enga ngot mo adu zong adang ve ni maya alo tia nui chung hian min run en kwala muana chuan ani khwa lo thak em mai a ma mi pa ngai lo thak alo ti le hluka an soi chun zom tabik lo kanar athi khat ta dewa ka ngai po angam vele ta dewe damdoi ke I tha in badam la ka ngai lo bok nen a result ka hreta nia ka ngai mai rimruati bula ero asoi chuak ngai lo alo thi khat ta deu bok nen min ngai to ale viau tur kha ka du lo Christmas kan nai vele ta boka ke exam zo to bok nen rilru azang khai hai to maya ni tin rimruati mutura chua chu ka na pui ver ani le to mai ma se an ina len chil tluk chu ka du big lo an chung kwa hi fel viau ma se an fanu pasal em kalani big lova baka apa hi ka za tlata len lu zut ka du lo achang chuan chua puya ka som mai thin ni khat chu kan ina kan om du na ti tur awani ma wang chuan movie ke en puya mei che ho en du thin nia ka hriat I walk to remember chu ke en puya ka khuma in ko ariala thu in dokan kan hung hnaya tung mia lo chuan kan en dun tarana aril ru ape in abawra ka chuan a cheng nganiang amit tui chuan ka korban aron fer hlat zaya chuta chuan amit tui tla ni ti ka hre chia in sur thrai pa chuan anom dan khi kan ni du mel e ati sipa ngit zeta ko pa chuan meichia pastor fanu ve le amit pate
pahnih mi thalo ve kalau ti ve thunga ani chuan mi thalo in ni lo ve mi thalo in ti zia to su atia chuta ho in chun zum le to ang atia meichia damdaw in atanga a chua lai vel atang khan kan in chun zum le ta atop thleng chu kan en ngei mai ma se ani ero chu atop tak ma in ron in her dewin nget tak hian min ron ku a ka oma chuan a mai phum ta daya dik taka soi chuan ke po he movie hi chuan min ni thei khop mai voi thum lai ke en chuak to reng boka ron dak chuak chuang lo hian ka khongin ka ril ru an ti shom mai ti triaka o chuak nar ping o ti sha deuh mai atang chuan a tapani ti ka sha ni e mi chia hi chu an ril ru hi anawa an mi tui po hi atlak ma de ubik chu ani hi itraple don ani chuan danga chuan khatiang movie kha chu ke en pui to lawang che kalau ti thunga duat tak chuan ka kwa hla a ani chuan a meichia kha ka khongai rualin mi pa kha ka khongai lu tuk rungot ama chawin an sul nu kha a chui to don a sin eng ang po in ngain kauna sama se chan anit ngai to don si lo atile sip sipa kantong ve lo tur anga yang kha chu chan chop mai ania atakani chuang lo le kha ka zir chau sawanga ka in chom thei huna I chung te bula in chuang takin ka ron leng ve thei tong kha movie ang deuh khan kan in nei thei ngei ka be sei bokang ka ti chuan amaya nge thian min ko a kalome ni e pathian in za anga yanga idu thu sam chu ti puitling ngei ro se atilea kanin ko vungvunga karin aya ma in Christmas hun pui chu arun in her chuaka karil ru alim wang po ani mai the ani hun chu akal zung ni berin ka shria Christmas ni a in khom ve ngei tura min ti tlat awangin kanu le pa kal nuwa chuan in khom tur chuan ka kal ve chawa thu soi tur ka ria sa ve ka wangin ngai thlak ngai po ka ti ran lo a mingin ka in khom ve mai ani berang chu bial nu telaka mak that chu mi pa tu puin kan du ve ka lom kumdang ang chu ni se chuan thian ti ho nen kan mang ho le nge yanga kan rui le viau nge yang chu ma se kumin chu ka rui ho lo ka rui lo mai po ni lovin ka ka hian zufar khatte po alut lo hun pui hi ka zo lo zia thin kha ani sia ka zuin hi adu lo thu ala soilang mia lo ti ka sha ma se enga tinge abula ka om don hian in hi ka du tak ngai mia lo ni pastor fanu ani na wang hi am niang ka oi chia lo aril ru athiang limla tuk wang hi ani zok thengem zuin hi a thalem lo ti ka hriat wangin abula thil thalo ti chu ka du lo mai ani zok lo mo hun pui chung chu abula ka tap ani deuh ber mai ka tum lo deuin abula voi ni lai kala in khom zuya nial thei mi alavin a om thiam ani ber mei che thu anga om du mi alo kha ka ni ve thin ania atona hi chuan keiwala hi kanem duai ani tak om hi kapanen kanin karla chu ave thar em maya ka thiam lo tak zo kani Christmas don khan thuam hlena tur poisa min pe mi alawa chu ane na hian ka vui zo peka kanin kar alo thalem lo to sa nen ka in so taw ve ni tlangwal ini ve to a korthar nei kher ngain a hrelo chipo aniang chu baka in hlona ineya inuina pe bok chia inu pek chikha a pek ang kluk tho alom a pek kher chi phuta ati ta khop mai a soidik fak ro mai sia soi mai tur po a hrelok lo an nu dewa chuan min tran ve do ni mukatia tingutin le lam ka hoi ta daya ani laka hi chuan ka thin rim tak po ani chuang lo ma se ka ti der ve ani chuan ani hi chuan ader tal po a min tran ve ka phut bok ka tran lo chi po ni chuang lo mun takin han ngai to te ipa poisa pek kher chengai lovin I in le thei tho kha ati le phei chuan soitur hreto teu lo ama vek chuan
nangma poisa tho chua nge ya I thuam no I in le thei kha kalo chuang lu tuk che sin nakina sarkar na tak tak I tho nuwa phei chuan I lo in inu le pa te thuam no I le sak le ve thei to nga nuami ti viawang ati le do a poisa pek ka tum po in min lak sak du lo ania thuam no phei chu min lak sak du lo khopang ala ani po in a hadu chuang lawang kalo ti mak thunga ani chu alo nui mai thunga iti taw mel kha I mu num ro lu tuk ti in ka mel mu theina tur lama chuan aron thusona ka hoisun le ngal daya ka bana vuanin min run ngeng ta thunga hetiang hian omsu atile phota chuta rondak chawin ani chuan I pek lo po in poisa chu anei trewa poisa I tho chwa ve liao liao chu I mammo huna I manatan ti in alak sak du lo che ani chia chu I chunga a thin rima wanga lak sak du lo wa chengai su ni dina I tho chwa liao liao chu nangman kolin tho chwa har sa zia ria a I mammo hun chawa I man turin a thok chuak ngei tu nangma kol tir chia nakina thabi a hlo I nei huna I omdan tur azir tir lok chi ani ni dina I tho chwa ve liao liao holam taka I man le man lo ate su wanga che ke chuan ka ngai mi mai ati le do a iril ru that wang mai in ingai swal du lo ni kha kati le chuan kati tak tak ipa hi ingai swal lak lo deu mai mai ani afa pa hi ho tak tak mi alawang che adu lo zong thil tam tak ilo di to thin po ani mai the ma se nang lo fa pa anei lawa ani lo pa dang inei lo bok in inkar hi tha se hlim takin ula kati ani alo ti le a katan chuan har deuh mai sin afa pa ka ni lo ti min hril hretu po ama ania ingatan nge min hril kher kati le a min hril hun lai kha ka ngai to let le a ril ru shom lu tukin in ti hlum hial ka tum nge nge ani kha ka nung chul hau hau pa chuan aril ru itina viawani ka ring khati chen mai afa pa tak tak angin alo en to che kum kha le chen soi chua adu ngai lo a hril che ani chuan a thin itirim viawani ang hetia inum hian ilim chuang si lawa ka khongai chia lim takin ama a lim taka inumang khan omle turin ka du cheu ani ipa in abilem lo che ani po in nangma hian kawin biala in inkar hi athat thei ka ring tlatani atia be sei nei zet hian min ron en chau kara ka be masadu hleinem anui saka kha no pang ti mong che ni ma se ikiut ka ti top cheo ti in ka oma chuan alu chu aron ngata chuta thotak zet hian nangma in izir pho chuan ichunga aswal me lawang iswal lo ti ka hria thathan chua zeula achunga I thatna na chuan ichunga po aswal hau lawang kan chunga tha le fel te chunga tuin nge swal chua du tlatang atia kan nung chu beng thapin hriamo a har iti viau mai thei ma se iti theiania ti masatu a tang ro ilama kalo tang tlatang atilea lim takin Christmas chu kan mang liama ka lima wangin midang chu hlim ve viau tura kada ngota ma se kanu po chu a hlim ve thawani ti ka hre ve tlat a chan chu hun pui chungin ka roi tlat si lawa zana chuak thin ma ila ka roi ho ngai lawa cholhui ni se kan kil tlang zia thei boka kumdang angkha kani to tlat lawani kapa iro chu alandan ngai ring thung bialnu kha ala nei ringem ti chu ka hrelo ma se ina tam ta viau ti ro chu ka hria cholhun lai ani wang po ani ma na le kanu hlim mel le a o ka dam ta dia iro a hria hrom ka ti lo chiang ani ama a min vin le min thin rum khumreng tu kha ani ti hria thiam a har to zo khial mai kumhlui tha zan rimruwa ti te ina man kan tum awangin ka in uluk ve khop maya thilingenge mo lei kala du dona wangin kanu chu choi kan man to le to lo chu zota ani chuan man to e ipa kharu ma omang han kola alo ti vata ka in to pringot ani ro chu choi siam turin a phebuai le ngal zata kapa kau chu
vak phur zer lo ve ka toy khumuang phota ka hre ani ka hre tak zet rimruat I thil soi kha ka hre chuak zuka ani le kanu hi an lo tang dun ani lo mo ani le theilo kan ina rimruat ti ka hruai kha ta chutiang lam engma an soi man lawang kamai mi ching wangwanga thok kala le hoka kanu te room kong khar chu ka kik ta ngala ka pa o ngei chuan lo lut mai te aron tia in thiam lo deuh chuan hongin kaluta khuma alo thudia ya lekhabu alo chia rani ka ring min lo mu chuan inuwe mo ka ti chelom enge ni ta alo ti vata atar mit wa lai po chu ala thlangala so kan I to dona ka ti rungota biak thui ngai na po ka hrelo ani chuan o kalau kale ati ve maya thudang soi to lo chuan ka chuak le ngal vata an room ka chua san nu chuan ka thophei huaya choi na room ka va thlen chuan kanu chuan alo pe fel ti to a choi lai chuan kanu chu ati siama thil ho mai a soi kwal vel ani ke chu ka ngoi ringa cho chu ka ei mop ani ber chuta kanu chuan min ron enin zanina khoya nge in mandon aron ti chuak ta a rang zet hian rimruat ti ina alo ti vata kanu vek chuan nui chung hian rimruat hi iti twa hum ring mai chu ani hi mo alo ti a tlemin ka zak ve dewa ka chang lo ka pa chuan bike keng chuak lovin car hi keng chuak zawk ang che zan inang hi film khur ngai hun lai takani ilo film khur po ani mai thei ma se midang film khur lo zar I zo thei ani bike ai chuan car hi ken chua him zawk ang alo ti te tlata kanu chuan lo zawm vatin ni ipa soi chu adik chia zana lir thei tam hun lai ani dona car chu iking zawk don nia alo ti ve a chuta poisa I mamo im atile zata mamo ve ang chu zo kherangai leinem kapa chuan alo ti le a ke chuan angai lo ka nei kalo ti a kanu chuan zanin chu nolate nen hunin mangdon sia I thla alo phang palang tamtok I pai don dia nui chung vek hian alo ti le a choi khama ka chua dona chuan poisa chu min pe a man zo vek tur ti na po ani chuang lo o I pain I thlaphan a hlau tlat mai sia ati sapa ngai lo ka ti viau na in ka ke korip te a aron da lui tlata film khur turin min cha zui zat poka chian tnen man ho po achak viau rualin rebruati te ina man chu an hre tlata pastor in alo ni ve bok nen a om viau ani ke po in aruk tak chuan ka hre ma se an ina man arot tlat si a man na tur mun dang ka hre chuang bok si lo nen nena achang ta ani karin lo dan dewa hun ka man tak chu zan men re arem ti lo wangin dar kwale achan ve chia an in hnuaya room pakhata min chuk puya eng kan ti don chu ni mo tin aruk tak chuan ka phur ru khop maya ma se an chung ko tong trai na pindan lo ni a tong trai ang o ati tamai ka ding zum reng maya alu chu puanin a khu sau sawa chu ka mu chuan ka tong trai ngai lo soi tur po ka hrilawang ka ti chuak ta troka ani ne na tong trai ka du teulo ari phei chuan za na hlir ni mai soi do angai lo zan in hun limom taka kan hmang dun theile damna kan chana pathian hne na lom thu kan hrilanga lim taka hun kan man dun le zel theinan damna le hrisel na kan dil le anga kum thar dam taka kan thlen theinan po a idu le imamo inu le pa hne na idi lang kha ni mai ari kher po in angai chuang lo arsalwa ngai lo la atile a ka kota chelin pindan laili lampan chuan min kai pheya chuata a thing thut nu po chuan ke chu kalading renga tong trai tum na ka nei chuang lo alu khu in a tong trai te sap sapa a soi tak po hre chuang lo kalading renga kaming kar bok kanui azadon dona ma se azalo le thut atong trai chu ati tak em mai sia kanui ngam te ulo mai mi tong trai lai nui ngam tur em chuan ka huai sen bik lo baka ka bial nu ani a nui tur po kan hek lo
ka tong trai lo tluan ta ka ril ru ero chu anuam lo ve deuh tho ka tong trai khat ve ema ka bang bo chuan ka ring lem lo na in ka in thla hrung deuh tlat tlangwal hnu hian ka tong trai ve to em o ti thei khopin ka tong trai khat si a abula tong trai chu ka thei lo ani zanin chu kalim tak zet ani ilo tong trai emo tong trai lo emo po ni se kabula ka tong trai pui thei ni om hrim hrima kalom tok viau ani ti in ka bana chuan a ron vuana anui sang boka ka tong trai ve lo ka ti supa ama po chu ka endu lo ka kun deuh chala ani ero chuan apoilo keiman ka dil ke vek tho chelom itan liao liao ka dil rualin nang ka nei che awang le zanin hun ka kianga i oma wang hian lom thu ka soya achan chu zanina hun man pui che hi a hma atang to a hne na ka thlena kalo dil to ania ti hlotlina a om thei hi kalom ichunga po hian kalom em em ani atile malmala ka hodona chuan motor thleng min thla a anu ten hun fal chu min pe ve na in ka chingam lo hrim hrim min thla a pona alo chuak ve chu motor chunga ka thut puya ka fo ve ngam chawani naptuk chu I in khom leang ti ro ina om mai mai ai chuan in khom chu a thadai jok sia baka I hlok pha ngei pu in ka ring ani in khom ro o atile sar sara dik tak chuan nial chu ka du ring lain duom taka min som sar sar sia wang chuan ka nial thei thlot lo ani min ron som la phurti hriat zet hian te reng mai ma se inu le pa te nen in biak ina ngei I in khom ru jok kalo ringa alo tia ke chuan khoi biak ina po kan biak chu angai vek tho ni lom ni in khom ro ro chuan ibula in khom ka du dona kalo ti thunga ani po chuan adikalom ka ron som nge nge don chinia atia chuta ani chuan ka chuak to mai don im niang ati sapa min ron mel chhopa boka kala ui che reilo te chu umle ri lok ro ti in ka kwale ria ani po chuan thoi takin min kwalet ve a tonglo chuan thu tam tak kan soya kan du soi turin tong ri kher kan ma mo lo ani ber mai zana ka mudona ero chuan ka tong trai ve tlat mai chan chu rimruati laka khan ka tlom lu tuk ni in ka in shetlata ka tong trai ve lo kha puilo ti in soima se atlom thlak ka ti ani baka ni e pathian hna chuan kan mamo kan dil veang chu rimruati nen omdun ring thei ka du sia chu chu ka dil ber chu ani in then mi alawa in kop ring thei ka dil mi min chang nge yang em ti phei chu ka hrelo ma se dil ve hrim hrim ka du ani min reilo patung viang na in ka muhil theilok lova zan lai dar som pani pel rok thleng kaminga chutia kaming thleng ta ro ro chu ti in thian te ho text in kumthar chibai ka buk luma abik takin rimruwa ti po ka teksa thlum takin thu ka phwa thiam lova ma se aril ru zong zong pe in thinlunga du sakna tin reng nen ka ziak chuak ve du tho chuna chuan kan in khom nge ya an biak ina ka in khom le mai lim takin achung te po in min lo chona rimruwa ti lim mel chu monuam ka ti kher mai chunulama ero chuan kan thian hau kan in mukhom ve ta thunga nizan lama hun kan mandan theu chu report kan pe a Josepha alo chena sele bik peka ma puya bia no birthday lomzana akop nu nen khan an lo in zui chun zum ani che kang chu no yuwar vur chung chuan report chu a pe a moana chuan mi pa takin I che ani mo a mei chia ten an du ve miao si hi chuan mi patan chuan in sum hi a har ve bok ani alo tia rangzet hian si a chuan chu nangpo ilo in sum lo zeu zeu to ni mo lo ti wata ani chuan nui huwa huwa chung hian mi pa ka ni lom le hanin puan zua zua thu chu a om lo nain in sum lo zeu zeu chang chu nei ve e lo tia midang po chu an lo nuya keipo ka khive suk suk thau ma se ke chu ka nei ngai lova baka ka hlei ve vak lo bok nen Joseph ang chu ka ni lo moana chuan atile a
Joseph chuan ka hlei u chuak bik lo o muan ek ka hlei wang ani bik lo a hmeichhia zawk ten min sawm miau chuan ti beidon kha an khawngei thlaka chu wang chauh chu ni alo ti ve le a an in sui sa chhowa kan nui ta bawk a radika hi chuan pasitori mal po ala khoi po in ka ring lo ma puan a ron ti chuan adik chia ti in ka lo bungata min en ta thap mai ila khoi lo tak tak mo khoi nang ka fop ngam tok chau ka ti chuan muana chu alo chekhlaka ma pui ve thung chuan in ngai angut kha ani hi chu an ni lawang pastor fanu dik takania ka u soidanin alo ti le a muanan nupui ta na thachi an tiang hi ni mo ati chuan nupui fanu ngai zong fatenu le mawata na thavek kalau ti vara chu abula chuan I virgin thut ve ngoi mai ti na ni mo muanan aron ti le chuan an nui le ta haka nui chung hian iwa thlofu tak apa pastor bula phei chuan beram no mel hem lo ang main a thu hle thin mole oi takhian ma pui chuan alo ti a kan nui le dara ani hi chu adang zak ani ber mai adang ti la kadang ta zok nge ni po ka hre thiam lo min ti danglam ani berang chu katia si chuan dange idanglam to alom ma se a tha ka ti ikopatan ka du pui che hetia wat ring mai hi a thalem lo ko pui te kan ngai zong te azir hian kan tha in kan swal pha ve thenia ngai zong ringot po hi nei fim khur ngai ve deuh mai ania thutak che thian alo ti ve a atira kan ho hlom te lul nen kan ti top lama chuan kan thutak tlang hlom to khop maya kan ton lai nun le kan ve zong te soin kan ngai dan sang te kan soya ti ho dewa bultan kha atopa chuan kan in hlan vek lo chau ani tamai nuam kan zon lutuk na lama hian hriom na zawk hian min nang chingin min salbet fo thin nuam izong ani po in ara chuak tur ngai to ma support thin ro